hianin an museum a hei ka kal dona step ate kalangai wang hianin Joshua kha atlei to lo amut chwa deuh hlek to wangin keme in than fang thuak dona o tuna hianin museum lu na kan lu don chi a hian han lu che hianin ding lama hianin Liverpool badge lian tak main alo oma o ding lama hianin ti hian man laia an jersey le an sul hnu te hmu thei le chiar thein an lo da buka chuan tuna kan hmu po hi man laia an jersey hak to hnu ti hian an lo da a en reng po hianin hlui em a kum sang khat zaria sumkwa panga kuma charity match a an hak kha ani a ti hianin an lukhum te le an hak te an hmanrua ang te kha ti hian hmu thein an da bawk ani o ti hian kan hmu ang hianin man lai atanga tun thlenga an jersey hak to tili an la hak mek te ti hianin an lo pho langa ti hian kan han kal phei zela veilama hianin hei milem kan hmu hi poster sang an tar hi hemia hianin footballer te an keeper te ho chanchin tlang pui kha an lo zia ka chhiar tu tam tak a bawk ani o ti khian kan hma a kan hmu khi man lai atanga tun thlenga an merchandise an lo da chhuak le boka khi a then te khi chu an kawrlum te le an jersey te chuanin an scarf te a awm nual ani o helaya a hring kawr hring kan hmu hi an goalkeeper chhuan vor dudeka hak hlui te glove te le a jersey hak te le a ball boot te an lo da chhuak bawk ani hi ama hak tak vek a hak hlui vek ani an lo da hi mo o tuna hian the boom room a kan lut le dona the boom room hi tun hnaya an siam thar ani a tun hnaya Premier League an champion na an sul hnu vel an pho chhuan na ani a team player te tuna khel mek ho sul hnu an lon pho chhuan na ani berang chu sir vela hianin ti hianin match replay na te tam tak hmu tur a awm bawka o ka soi tu ang khanin hei tuna kan hmu hi tuna player khel mek te kan ni a hi an thei khok te jersey tuna mi tak hi chu captain hak te tin hei Firmino okay ai in she zok thawanga hei an lo en hian in zong hi an ma ni hak nu ve kan hi o The biggest influence in that Liverpool team was Jordan Henderson. o ti hian tuna kan hmu hi sang hnih som hnih kuma an champion na an group photo le an mani jersey hak theuh kha ti khianin an lo da chhuaka tin ki football te pawh hi kan hmu anga o hei kan hmu ang hianin an game khelh le an champion na kong ti khian an lo tara hmu thein chuan kan kal phei le anga heng lai hianin
spectacular arena for what promises to be an epic battle. It's penalties. zawng kha an museum chu ani a adu ang pun kalamu malman lawa chan chu Joshua le apa in hnuai lama min hak to a Joshua te min te lo de hlek to a chuanin a zawng zawng karon lakim theilawa min lo shi thiam don nia tuna hianin o hei Liverpool an dora kan kaldona kan han lut lenga an jersey te hengzat man tinge ron tilang don ni wow so hand sanitizer le face mask adu ta na lak thei boka hei mi lai ta hi mo ball boot vek ani khi ball boot vek kalau la phe de hlek ni pon min lo shi thiam ru ka kutin kala toa exam man nge injak ma le India poisa in cheng sang sari man ani hi on jersey hi por hi mang chang in kan phang kwa lang hun lo du jeu lu tuka kal zung zung theilawa sang thum zanga ni he 70% off te ni a underwear te hi exam an nge le o jak lo an moza hi cheng sang khat man ni hi
flower te hi cute tu 9 to 12 months ania hei hi mo cheng sang khat zani man no pang thom hno thingin hi cheng za sari ma on mi hei souvenir story pakhat hi hei kan han lei ve nge feature da tan tiro feature bela khoi hi ngei du 5 pound ania enge I du deu kha cheng so man ania ole hei Anfield Stadium tour kan neya earphone du in lo comment don ya kan ti atang khanin awan nei pahnih kan ron thlang chhuak ka hemi dawngtu te hianin in lo in hmuni chuan khongai in Instagram a amo Facebook a hianin mi lo direct message anga ti chuan in pek dan tur te kan soidon nia ole tun chum chu giveaway kan ron ti tel do na mase kan giveaway hi atira han soi ka du chu jersey te kha hanti kha kan chak em amai ro chu aman te to awangin ka budget khanin ala tin chia lawa chuwa chuanin milo shathiam tur khan karon ngen masa chewa ti chuan hei kan hmuangin hei ta kabula ka da hi giveaway tur chu ani a ti chuanin hemi karon ti lan ma kalak chhuwa mai hianin in tu tinge dong thei tur kha karon soi masa dona ka channel milo subscribe tu te tan ani a tin tuna kan ka video a hianin in enme ka hianin comments lama khanin #Liverpool giveaway ti kha in lo da anga ti chuanin September ni thum Friday a hianin giveaway dong tu hi ron phau chhuwa kan lo tum le don ani o ti chuan tuna hanin enge hemi gift box a hianin kan en phut don ani hi Anfield Stadium tour kan nei khanin an mani dorang nge khanin hemi scarf hi kan leya ti chuanin heta hianin magnet fisher handle mai thei kha ani a ti chuanin hi ti hanin chuanin heta han pakhat alo ma hi batch LFC ti inzia kani o heng ho hi hemi pathuma hi hemi gift box a hianin a oma hemi hi awan nei ber kha kan lo thlang chhuak don ani ti chuanin van neya khanin I pahlian dona chu hemi ba ka hianin van nei dang pakhat kan thlang dona chumi chu ta hanin Liverpool FC ti inzia ka hi stationery set ania puiting tan chuan man na pom tolo mai thema se kan fa te tan pokhan atangkai dona hei colors le pencil le a bag te ania hi hemi pahni hi kan ron ti don ani chuan in thei khadin hemi in dong du ani chuan in milo share sak ula milo like sakanga in lo comment bokanga chuanin Friday September ni thuma hemi dong tu hi kan shadow nani ti chuan ka channel milo en saktu zong te tuna ka video lo thir tu zong te in zawai chunga lom thu karon soile a la eu en mek la subscribe lo inom chuanin hemi giveaway in dong du bokani chuan milo subscribe sak turin kalo som le hal bok chiu ni tuna tan chuan du to photila next video ate kanin hule don ya bye bye vek ule